Pasal travom sata bung sarina ziak tu ms rote riang von sai choi chutiang asangal lian chula mungai hlom hek lo le lomin an ku roya sai tluanga lom lutuk chul kwal thuak pa hian alim kwal zek maya alim hle ani chutiang bokin kaizol pasal tha kol ru male akoi te poin an mi chu top san mayan tumbi khaulo an hu chui lai chu uluk taka enin an bingun hle loma chutia uluk taka an hu chui bia an kun kut lai chuan an piaral la deuh taka silai voini han puak deuh dot thom chu an hretatlat mai le pasal tha kol ru ma chu han ding mar otin eheu kan malama son ramwak an omngat mai kati heng lai na ya khua alo omani mo tu khua tak niang mo ti pain silai ring na lam chu ahoi vunga nau teu kan len lunglal fanu hian apan mai covering ti teu kalvat teng ti pain pasal tha kol ru ma chu akal ngal vuta anau te poin zui ngal zatin silai thom an hriat na lam pan chuan sak zetin an duk ngal pura thian pa avahan lian hriau taken engtia han ti chinga ni don kan buk la alhaviu to mai sia angongot po asai thavu to hle mai kati to na chuan an ti chuara nia engtina motaka kan ti chuangai don ani hei karlova khuwa hian min thim nan to mai dona buk kan son lo ani chuan ti dan ol samber chu kan zo tok zela sa sang hi hle thak loka phurani mai ani lo chuan buk son ani le maya vom sa ta chuan an ti deuh supa kong le sai tluang ero an u te thutlung na ang chu an pom hle ni ti hriat takin nang nin ti dan an lo ti mi mai boka ani chuan buk chu son lo mai la athang ti hian kan zo tok te in asa hi kan hlep thlap lokanga voi ni thau kan kal chuan kan zo thei mayang kan chen ngal thua yanga yani chu hunin min ngak lo ve vom satan anti le ta ka chuan an sa chu sang lian takin an han hlep thangal zunga thiana sai tluang anen hian ako chung hi in lo buai pui don nge kong anen hian kan lo buai pui jok don vom satan anti chuan to na chu han tho si thalin ai kong va kham du ti nan zimar uana akhai sai tluang ane na ko chung chu kan lo buai pui jok ange anti chuara chutia an sabuai puya an rik nak lai chuan sai tluang a kong kham han zimar thanglam hoi chuan thilmu anei tatlat mai aphuna sa hle rengani sai tluang a phuna salutuk han petek deuh dor chuan vom sa ta kun kut lai monga chuan an su deuh dota vom sa ta chu an sa chan lai bo in abok khuplo chawani khai kanau engi ti ta nge ni khati tak maya mi I han nok chiam mai ni engai muwa ti pa in vom sa ta chuan sai tluanga chu an thlek deuh ha ku vom sa thilmu ka nei ani kamit vai ani haulo kan thlanga khuan meiche pakhat ka mu khu alading reng sai tluanga chuan pa deuh ni hian ati tamaya vom sa ta te poin an thil ti lai top san mevin thanglam chu an hoi rual ngal thota an thil mu chuan a thong ve hle ni turani trong mai na chang shelovin an ngoi thap hloma meichia thuam tat nuang le sam tla nuang thur bum mai an han huzet chu an hril hai tlang hle ni turani ka havin an en ha hloma amel mai tak ngial po mu hlei theilo khopa asam thur bumawang chuan tu nge ani an hre thei tlat lovani sema hum ran mai boka setla achei boxi lo makan ti hle ani vom sa ta chu han in thing har zokin kha thian nu khoilam mi nge moi ni le pui theina che kan neem heng lai ate eng ti tura local ngut mai nge moi ni le mei chia le ngal an ti dam thlapa chu nu chuan kam khan mai na chang ei lo
ngoi rengin an ma rol thar rual chu athlir tlok tloka ma se chutia ami hring pui a han muta chu atak sa chau zia le chan chau zia chu hre thar le in hun rei tak chokopuar ei lo kha ani to nen mit deuh sulin atluta hnok mai le o khai ti pain vom sa ta le to na chu an tlan thangal thuaya rang taka boy som ngal thuain vom sa ta chuan amal chunga alu chu an hata thiana khalai tui khamau thein han thal la alu hi han ti hu sakto a chaw hle ni don hi vom sa ta chuan an ti ngal zung zunga to na po che ngal zung zungin abula mau chu an fik moka mau the chu siam ngal zung zungin abula tui chu an thal ngal bora rang takin vom sa ta lama chuan akal phei ngal thuaya e khai thien pa laune atlan sian ngat mai hei ake te po hi apem na sahle tak mai a avalai nat om tak ve o khoi kho tui liang nge mo ni don le an hun ton chu arab thak le ni don hi to na chuan an tinang nanga khoi nge ti hian alu hi han le tak ro ti pa chunu sam a mai khu nuang kho pathur bum mai han hui pok pa chunu mel vom satan an hu chiang zet mai zong ameng pharta on maya karei thian pa an ti chuak lua ya to na po meng ko kok chungin ading ngoi reng ringota chutia an u te pani makti mel taka an meng pharta on mai chu sai thuanga te pani chuan makti tak chungin an pan thlave ngal thuaya ku vom sat eng thil nge ni ta ti pain sai thuanga chuan vom sa ta dara chuan an soi noka naw te u kan lal fanu sai reng in hi avamak ngai vele hetianga kan in ton le hi kalo ring ngai lo wasin vom sa ta chuan an ti chuak sapa an u vom sa ta thu soi chuan sai tluanga te pani chu abara khai ve hle mai hei hi kan lal fanu sai reng i khamonia makti mel tak hian an han ti he o ni e kan lal fanu sai reng i ngai khani vom sa ta chuan an ti thop deuh sata sai tluanga te pani chuan makan ti hle mai ti teu mun rem lai dewa son in johnson tengu khilai kan som na zola khiana thang sai tluang konga nen khan akela ma tang ula thiana alu khadom la akonga hian kalo dom ve bokanga i zon chote ang u tonan anti ta ka chuan an sachan na zola chuan an zon chota nga la an bula chang el na chu han sat sokin changel na chunga chuan an mutta akut leke ta chu han me sak ngal sokin alu chu tuin an han leile ngata chutia nga tui bur muam da ni vel an in buai pui nu chuan lalfanu sai reng chu han rum deuh thia in fia zet hian aron meng ko ka ama boy som tu rol thar rual ta chu han mel kual denin lau hle ti hriat takhiana phok deuh sha maya thian teu khoyang e kom anti thop sata lalfanu lau reng su hei ibula kanom tlatania len lungkhua te kan ni e kei hi pasal tha vom tu ka fapa vom sa ta kania hei ani hi ka thian pa to na ni hi chuan ani hi pasal tha sai ka pa fapa sai tluanga ania chuan hei hi ko nga ni ti in vom sa ta chuan thil om zia alo hri ngal zunga len lunga ni ti pain sai reng i bianga chuan mit tui aluang ngal zoya kalunga valeng tak em vom sa ta khamoi nia o avahan mak tak em vom sa tuna chuan puitling in lo ni veta ipa te khan kan mel ma kaizol pasal tha te kutuarin annun anchan chu ni sia khang hun lai khan la dam se zong tiang hi kan ni bi covering lo em lalfanu sai reng chuan an ti chuak sapa lalfanu sai reng i thu sai chuan vom sa ta te ho thin lung chu adek na hle ani ti hriat takin an kun ngai hloma lalfanu mel thatak thin kha chokopuar ei lo ani baka lalza huatan du to ka achor fip ani boka mel thatak te chu abo zota adang be ma amit khura thuka ka acher em mai bok tianga len lung khomi le sa ka han mule mai cheu hi
kamit vai chu ni si lo mo biang amit tui luang ngai chung hian anti zom zata lalfanu imit vai chu ni hau lo eng tika emo kanin mu khom le ring hian mualkil upamin thangkula hovin kan len lung khoming choin khothar kan kaya lo thamuang takin om toro eng tika emo chuan tiang taka kan chunga hriam lektu te chunga hian chet kan tho ve nge yang chu tu na tanga reilo te a hian ani tong thin rim mit sen ram chung hian vom sa ta chuan antiram deuh maka thiana kan heti ta ka chuan engtin emo kan ti vat chungai don ani lalfanu hi buglama kan kalpui masapot maidon amni tonan anti ta ka chuan vom sa ta chu har zokin ekhai ani take hei khua kan tlai lutuk ma hian kan che chu vat chu angai don ani thei angin kan sa hi kan phuranga lalfanu hi buglama chuan kalpui phot mayang u vom sa tan anti ve ta ka chuan han che ngal sangin an zo tok theu sa chu an han punola tirole lalfanu buglama kalphot mayang u miang vom sa ta chuan an tidam thlapa chuta buglam panin kalchu an siam ta ngala bu kan thlen meu chuan khua po atlai to ang reng hle maya an voi ni kalna meu chuan mei chernen an ho angai to nge yang le lalfanu sai reng chu buk chunga chuan a chaw hle ni ti hriat takin a thu zoi niang maya vom sa ta chuan han mel zakin thil om zia chu a thathiam ngal thuaya sai tluang ti hian lalfanu hi lo om puila zanria lorel zung ta la to na tenen hian kan pathumin kan vakal le wangange ti pa in vom sa ta chu atho vuta ngoi te ku vom sa nangemo thian pakonga emo kha omjok ro ke ka kal zo kange sai tluanga chuan an lo ti ve khawa khai thiana ti khan lo om mai ro ke ni kan vakal zo kange konga na lo ti tak thata chuan sai tluanga chu han nui sukin niang miang alo ti supa khaile konga vom sa tan anti le tak supa chuan an saum na lampan chuan an kal le tapar para enge mo chen an kal le nu chuan an saum na mun chu an thleng le don ruai chuan i to ati ran lu thang na mual tlang zol an thlen lai tak chuan an saum na zon vela mihring han tong deuh bul thom chu an hretatlat mai vom sa ta chu han ding chatin thlang lam chu amel ding ngal chata khua thim ti to wangin khomu athui to lo hle maya an thom hriat na lam chu an mel ngal thap hloma thiana mihring an om tlat mai engti han ti chi nge ni don to na chuan an ti deuh sa eng po ni se eng mi nge an ni ti kan chian photanga yani vom sa ta chuan alo ti ve sapa tona nang le lam liam atang khan ron suk thala thlang lam atangin iron hual chowanga konga nang chu kabulai kaldonia ma se thiana film khur hle angche an tlem vak lo ani mel le tuna cha chu kang o vom sa tan an ti chuan to na po akal na tur lama chuan aliam thangal thuaya vom sa ta te pani ero an ma zona chuan thom dim takin an tol thariu hriawa engemaw chen an tol thang nu chuan chung mi ta tong chu an hre thei ta ma se pasal thana mai lo tak kai hruai na hnuaia kal le khosa kha an ni hlom boka thom an chu thadu ta hlek lo mai an phun deuh sep hloma pakol room heng lai vela hian buk an nei karing riau mai kati hei an sa po an la phur zo lo ania an ron kal le nge yang kan len lunglal fanu hnai sai lo vichu an ni hian an lo hum mai lo wangmo pakhatinan ti lar thom chu vom sa ta te pani chuan an hre chiang hle maya heu kan lal fanu zui tu te an ningat mai pakhat ma damin kan chua tur ani lo vom sa ta chuan atile ta muk mai le chu tiang taka an lal fanu mangang le riang vai himna zonga tlan chelom lom zui tu ta chu chua atum lo ti hriat takin ami zengai lo chuak le to in ameng sen le ram to maya atak sapeng tin chu thi sen chua chakin an phule zak to mai ani
hanin ngai tua phim le devin an room deuh muta konga nang chu buk lama lo han let le jok ta la awa thawm ve kan heti ta ka chuan lalfanu kha in lo ven deuh ngai don ani kan chin tur hi hriat ani si lova in lo in ral rin deuh chu angai don ani vomsa ta chuan an ti deuh sapa chutia an u te han kal san ngot mai chu konga chuan a hre ruang reng hle maya ku vomsa sai tlunga om tho alon ti pa in konga chuan vomsa ta chu an enang he ho nilove kanau ilo han chho vatangai zokani kan mel ho khu pani thum le kan nilo top maya chu wangin engtine motaka be an ngai dona phim khur taka kan che ta ngai don ani tuna rang takin buk lama letla kalmai in peisa atin lo omang cheu athai ram chuan buka omlo tumula meipo kha intimate vek don nia vom satan anti tak supa chuan oleti in konga chu thom dim takin buk lama chuan ale tawang wanga chutiang bokin tona liam thata po chuan an om namual chualam liam nak pe ka tanga hel pheizelin tuna chuan an saum na thlang lalfanu an huna zon chu athleng der towa an om namual chu kanin aral le lamuala chuan kai chho ngal thuain an mi khual huai sar zet telam chu apan chho hriau hriawa khuat him chian to wangin chet a har to hle mai bok ma se chu tak chu len lung pasal tha tuai tir te ta ne ro hun tha ani loi si naw teu hei hriat lo pasal tha te hian an sa hi an du to lo nge ni don an om na a hla deuh nge ni an ron lang har ta hle mai a thil fel lo omani ka varing ta em kan len lunglal fanu hnai sai lo chu an lo humani ngat zongin damin an chuak don hau lo helaya hian mei pui kha han sep lu ula hei zanria me tur sangal sathau tak min nu chiani mai hile kan ei hamanga ti nia ta hian zanria kan relanga du to kin an sa hi kan ei ngek bokanga zanria ei khamtika an buk om na kan zong don nia tu khomi le sa po ni ro sek sek kan lal fanu duk dak lo tak hi an lo humani ngat zongin thule om hau lovin thal kan thangal mi anga milun en ro pui takin kan ho mai don ani pasal tha kol ru ma chuan an ti deuh bula an thu soi zong ero len lung pasal tha tuai tir pani ta chuan an hre chiang le ani pasal tha kol ru ma koi ta chuan mei chu an han chem al hlua an bula sangal sa chu mau theya engemo za chu me turin an siam boka atir ai ngot kha chuan an thom po a tha to hle mai engemo soin an nui dar hloma then khatin sa chu an hem boka nuaman ti hle toni hei kan hriat lo pasal tha te hian an sa hi an du to lo nge ni don an ron lang har tariau mai kati pakol ruma soyang khan an buk om na hi ala deuh tak takani karing an local ta nia an lung oi vak ta lo ani le kan ni to mai ani chu pakhat chuan an ti deuh lunga som rual zetan ni boka an tha amuang diai hle ani ngoi te hawa chutiang ngot chu ani lovania miang zat nge ni la kan shelo hetia kan lo ti ngot mai po hi thil nuam tak vani su ho te anun chan duai theina nia an local ta ani le thataka kan lo biak an ngai nge yang lawang ni lovin nun phung pa ngai hi chu awm ve boke pakhat chuan a lo ti ve khawa wai kan veng thlang mei thai fa pa mai su ikam han thla du dan re mai chuan mi avan nek deuh ve mole nanga zil phak po kan ni reng em ni le tiang mi doi zep hi eng aya nge ni kan hrui tel ve kher le pakol ru hawa chuan an tiram deuh maka doi wang po ni lovin kan kalchan lo lama hian kan buai pher e rang ti po ol zate ania hetia anei tu ta hriat lova an sa kan lo khoi ngot mai hi in tharun anamange ti thu ka soi mai alo doi ni ila kan pasal tha le lalta thu zomin hei chen ram hi ka kal don em ni chu pa chuan an tilet ve sala naw cha hai ngoi ro I trong tam ma I du ni mo ti pain hawa chuan a chem pui chu lek chuakin chu pa chu adin chil tarap mai le chu vele pasal tha kol ruma chu han khu deuh kharin
he khai du tok ro aeng chu ria cheu ni mo kamit mei po veng lek lova in han kho sak mai ni athu shima buala mani ni na hi hriat ve deuh tur ani ngai do theina hi tlak cham viau tur ani lo baka hawate ang chalngam tur chi po ini chi em ni le kho khat paron le om thei fa te an nia zana chang te hi hriat ve deuh athanga ye han tong le hlek teu kaizola tual in chai ve to ngai top lovang an tiram deuh muka thian zinga po chuti tak maya an pasal tha te me point an han ti tamai chu buala thinlung chu ana vong vong hle ani kaizol wal rual ta chuan zanria chu an pe felta then khatin mun nia hlui chu an han siam zung zunga pasal tha kol ruma chuan an me chu alo chom al hlua boka chuti lai me kin vom sa ta ta thian dun po an in ring pan pan to hle mai an ho tu pa berin kaizol ti tongkam an man sia phei kha chuan vom sa ta thin rim lutuk chu apuak ke lo chau to ni athal tha chak lutuk to chu akhur ani ti ti ber to a azasek to mai ani khaile kilango an ho tu pa berin an ti ta ka chuan kaizol wal rual ta chuan hlui chu an kil ngal sap sapa bar khat lo liam an bar man lovang tia an chaklama tang chuan silai ron puak durin pasal tha kol ruma chu abok ngal ropa chuti rual chi a chuan tona fei chu dok chuak ve ngal zokin hawanak ne ma chuan atlum ngal thoi mai boka an be sei lo lutuka thil an thlen ta ka chuan kaizol wal rual ta chu an buai phat phat ta hle mai pen tur zongin an auchel chul to maya an buai tak zetani silai rig na an mazon chu an thlir thapa feiron tho chuan ala mero an thethiam tlat lovani an ho tu pa kol rumale hawala nun na nei to lo ti hriat takin an hlom reng mai boxi an ni tlang wal na ran tan chuan ti ngai na wang e mani vom sa ta chuan a silai chu han so le zotin thanglam korami pani tlan thla te lam surang takin apan thale ngal thuaya an meila al thana sa hle mai boxia kaizol wal rual ta chu an lang chiang hlom hle ani engemaw chen aom na tanga thanglam pana atol thang nu chuan lalfanu an hmu na zon korkam lungpui phena chuan alam hoyaron dak dek mi pani chu muta han nui deuh sukin yalralin kai khopang le ti deuh sup pain asilai cheng chu an ka ngal rapa vom sa ta silai chu han puak le durin lungpui phena tanga ron dak pakhat jok chu ahlom le nga topa achaldara tak ngen mu in aden tak soka chuan thole ngai to lo turin an ho tu pa kol ru ma chu azui ve ta ngala thianteu helama hian local ro kan chaka khiana ome rang takin mai khati min ngal thuai bokula ti in pakhat jok chu an aw ngal tuara chaklama om an thiantela chengam to hek lo le an thian pa aw thom chu hrelo ni om takin an re thiap to mai ani engemaw chen nuwa chuan pakhat hian an mei chu ti mi tumin apan phei hriau hriawa chuti lai tak chuan an chak silai rik lo na lam muala tang chuan mau fei rondok thlapuatin chupa hnung zanga tak chuan aron in thil le ta hroi mai le chupa na ti chu atre ngal vona thianteu kan hnung lam muala tang khian ani theilo chuan an ti tham triaka tuma cha chuak ngam om hek lo le an thian pa hnuk thla tur chal chang lai chu an thlir thap loma chuta an zinga mi pakhat chuan thi le thi ti in thianteu kaizol wal rual te kan ninga ye damle tlang khata thi le ruam khata ti pa hian an thlang lungpui phena an thian te om na lam chu chakzat hian an pan thlangal buana an thian te om na an thleng trep tia silai han puak le dotin chupa nak ne ma chuan ngen musaver vorin aron deng le ta dot maya chupa po churak deuh thatin abok ngal ropa tu ma da min in chuak don haulo engwanga kan sa khalo khoi vengot mai nge mon ni chule in thil ti man chu in tel don khop ti in chulai ram khok rum khop chuan vom sa ta chu a aw ruwa an chaka tanga aw thom ron chuaka chuan
kai zol wal rual te chu an hoi tang sha loma an mei chem arem deuh ta ka wang chuan chulai ruam chu athim deuh rui to a vom sa ta chu ring zeta han nui le huwa in pakhan ma damin in chuak don haulo chu chu hriang cheu helai ram ron dai lu ta piang chu damin an chuang ngai lo eng mi po ni ula damin in chuak don chuang lo kai zol khua le tuita tan ngat phei chuan dama chua in be sei hau suang cheu tin an au khok le ruma kai zol tlangwal pakhat chuan a huai san na zong som khomin thian teu chutia kan dam chuak don chuang lo ani rau chuan thi chil mi ila ti nia mai chuan ti deuh that pa hian kha keima kai zol wal kaninga ye in nga mani ngai chuan local tak ro mi pa le mi pa chu han in sat sok ang miang ti in ain sho sataku kuk maya chu vele a chaka tang chuan mau fei ron dok thale fuwa in chu pa o ma chuan a bur le ngal chata chu pa po chu thing ngal nokin leya chuan atlu zoi ngal noka nang ni kai zol khodoi je pho bum na laka hian tal o mai kan tum haulo kho chapo le sual takte hi chuan dam rengin phulo amal te in kan that mang vek don chu ti thom chu an hnung lam muala tang chuan aron chuak le zata tu man fin rol chu atum hau suang cheu inom na kan hrevek a che si hloka hual be vekin ni to ti thom chu aron chuak le ngal thata kai zol wal rual damla om chun panga te chuan an hlau tak zet to ni chutia an hnung lam mual an om na tanga hnai te a thom lo chuak ta chu vom sa ta ka lo jok pa chuan uluk taka a om na lungpui phe na tanga thlek dekin olo chuan a zon chu athal chuan an kap ve ngal zata athal fang chu aving chho fua maya chu thal fang chuan to na chu athil teu ther hle ani abulama wa chuan thal fang chu abur chat maya to na point a om na chu a him lo ti hria in ain son ngal thuaya amaron kap tu chu thom dim takin ave thangal hriawa chutiang bokin an sa om na lama om kai zol wal pali te po chuan an om na tang chuan silai rik na lama an thal fang chu an han thlo chuak ve zat boka ma se an thal fang chuan fu anei lo ti hriat takin thomare thapa a om na tanga tol chole hriawin thalan ron ka chuan a lai zon chu uluk takin an bi wanga an mei chem amit deuh thuap to wangin mu maya har sa to hle a chutia vom satan uluk taka thang lam an bi wang nu chuan asangal ka na chaka chang el kung han che deuh lai chu muta asilai chu han tin ko ngal zatin an rin ka le ngal dopa akap fu hle ni ti hriat takhian natuar che thom a chuang ngal zat boka chuti rual chi a chuan thal fang chu ron wing fuwa in vom sa ta dar chu aron thoi ngal thuaka ranglu tukin vom sa ta chu abok ngal thlopa abula thing phena chuan awak lu ngal zota asilai han sole zot pa hian avateu ther ve anti supa tuna zet chuan kai zol wal rual te chu pali chau daman omta an ho tu pa kol ru ma hovin an thian te panga zet an tlu to eng po tok don se thi chil tak meu an tum to an mani ron be tu te hian dama an chua an rin to lo awangin a theidan anga che chua an tum to ni asilai so zo thom ngai changa a om le wang nu chuan apia tlema thang deuh si a hian a beng thazet chuan ri deuh sat thoma heta vom sa ta chu han nui deuh sukin anuam done anti deuh supa a thom hriat na lam chu hnai phei hriawin apia hlalote alung pui phena chuan alo chang ta karlova a thom hriat po chu lo hnai zelin arin ange chuan mi hring alo ni nge mai chu pa chuan atom na lung pui chu ron phen ve atum ti hriat takhian aron hnai phei heta vom sa ta chuan asilai chu da thariai riain achem pui chu an phor zala local takro anti deuh sapa anin kara hlam khat lo liam a om to lovang tia vom sa ta chu dok chuak zokin kha keima rang savoma helai ram nei tu hi kaninga ye ti pain chu pa chu bo phei ngal rokin achem chu avai dok ngal puata
sem siam takin taksa asari no chak rual chuan chu pa chu alet ngal topa athi sen chuan vom sa ta chu aphu lum ngal thot mai bok chu pa tlu chu rang taka bo zui ngal thuain asa zui ngal chora chu pa tan po chuan ti ngai na om hek lo le bung rum chungin pial ral akai ve ta ani an mani beitu te zinga mi pakhatin sang savoma tia ming chal chunga an thian pa asa chot lai thom chu kaizol wal pani te chuan sereng ma se athim e ma wang le an tri ruk tlat to wang chuan an po ngam tlat lovani karlova an thang kor kama an thian pa na tur tre thom an thezui le ngal zat boka kaizol wal pani te chuan an mani beitu te chu an tri ru to tak zetani kan laka hian tlan bo tum eng ang ma ula helai ram chunga hi chuan in tlan bo thei chuang lawang kan that mang vek don chewani tin vom sa ta chunui huwa chung hian an aw khok le ruma chutia an mani beitu te zinga mi pakhat aron aw le tak ruwa phei chuan kaizol wal pani te hlau lu tuk chuan zun fep an thlau that to mai ani chuti lai mekin arthur pasal tha lian zathang le akoi te panga chuan an thian te chunga hriam lek tu te chu tu te nge an ni chian turin an thian te ruang om nalaman pan ve me boka pasal tha lian zathang hian akoi te somni zet hruaya sekon khua khaloi lut ania hetia mi panga zet an inchan nu hian som panga the tho khan lania an sia khon te lang ne na thlen turin mi som atir liam le a tuna hian a hovin akoi te panga in an unaw te chunga hriam lek tu te chu an bo zui le me kani thinrim na wanga poisak nei to lo khani boka thisen chua chakin atui hal ani to hota anaw te ho chu an vin luk to mai boka anaw te ho lain an ho tu pa chu an hlau le mai bok anunga an dora tlema han muang deuh te chu an lulak saka avaw ngal tun to mai si an ho tu pa chu an hlau tak zet to ni chun zan soi lovin kan kal zelang kan unaw te chunga hriam lek tu te hi engmi po ni ro se kan beizui ngai turani artal dan chikhat chaw omlo kan unaw panga zetin nun an chan ani chuan ale tin an tuarang khua kan lu chil lo ani poin rol ralin kan beizui ngai yang kan unaw te chunga hriam lek tu khomi le sa reng taremo mechia emo naw pangpo ni ro se kan hu apiang an lu kan lang lian zathang chuan an tingul ngula naw te zinga arin rolber ot zathang chu hanmel zukin kanaw kan thleng hnai to em an ti hluka o thleng trep to e tin ot zathang chuan alo chang thuaya a that chu muang chang lovin kan kalpar parang kan thian te ruang om na rama zan kan tum to yanga naktu khua han var sela nu kan chui chiang ngalang lian zathang chuan an tiram muka pu teu kan tlome khongain zangai sham ro tin buala chu an omna tang chuan a aw lava chutia in tlom tak zetani chuan in omna tang khan chuakula me khu zu chom thale ro vom sa ta chuan an ti treng chuaya buala le athian pa chu rang taka an omna tanga chuakin me chu an han chom tha sata ta khanin man ruwa te khada ula thing rang ro vom sa ta chuan an tile thata chu vele buala le athian pa chuan an thal le chem chu pai thla in an thing ngal thuaya atha ti khan thu oi takin omang cheu fin rol chuin tu mani vai zongin in thian ta dung thulin pial ral in kai nge ya ti pa silai tin ko wa chung hian vom sa ta chuan apan thla hriawa chutiang bokin to na point a om na tang chuan apan chove ngal thuaya vom sa ta om na in to na om na hi a hnai deuh zo ka wangin chumi te bul chu to na chuan a thleng ma sa zo ka chuti tak maya an mani soi satu te mel an han muta chu buala le athian pa chuan makan ti hle mai wal la tuai zet zot tak mai ten chuti em an han soi sanek mai chu an oi lo hial zo ka ni an in kara mautlu khat lo liam a om to lawang tia chuan to na chuan thiana
eng tin nge kan tiang kan that lo mai don em ni tia vom sa ta an mel zok lai tak chuan buala thian pa zok chu a che ta phut mai le mai chuan nau cha hai ti pai na chem chu chu thutin to na lam chu abo phei ngang roka buala po thiana tisu tin aw deuh thata ma se chu pa chuan a thil ti tum thul tura in nuk dok le tur chuan atlai lu tuk satani to na chu rang takin alo tol son zawa chu pa chuan a bo thel thuak mai renga chu pa tho le tur lai tak chu dim doi na tel hau lovin to na chuan asa tamia mia mai le heu ti pa vom sa ta chu rang taka dok thangal puatin nang po hi ka ka plum ve nga lo mai don chem ni ti pain buala mel kul chung chuan an tin chil ngal rapa to na po athin rim ve hle mai ameng sen ram to maya achema thi sen fap chung hian thiana kha pa po kha zu alexu anti thum chaka vom sa ta chu han nui sukin aeng aya chuan nge ni fin rol ka chue te a han ti ve ni nang po hi iluvun kalip fil pak mai don em nia atul chuan ni ril phar po ka hre hau lovania anti supa chutiang taka ama hlau lo tu walla tuai ve tak ma se tong pong zuam ngot chi ni si lo thuak lam aya tha hrui nga jok ti hriat ngoi thu soi chu buala chuan a hre chiang ke kok hle ani thian teu khonga in min nun ram ro in lam ho in siam kalek hau lawang ti ka ti ama cheu mei thai fa ve mai kania ka tel lo chuan kanu adam zo lawang buala chuan khur deuh hlak hian an ti tham triaka chutia ni chuan ka zo apiang che thatakin min changang che chuan ilu kalak lo na tur chan thatak soibo kang che vom sa ta chuan antiram deuh muka ole thian teu in du apiang chu min zot tak ro ka hriat zong te ni ngai chuan a chan na dik tak chu ka pe em ang cheu buala chuan alo ti ve sapa ani chuan engwanga len lunglal fanu chu zong nge mo in nia enga tan nge in ti in vom sa ta chuan an zota buala chu han ngoi deuh wangin englovania kan lal fapa lal oya nu puya tan kan lal pa in atiania ma se tan bo dai maya kan lal pa zahua ta chu athin rim hlea pasal tha kol ruma hovin mi somvel zui turin min tita ti chuan kan ron zui tangat ngata kara zan li zet kan thang to ni lo chama han kir le po hupur om tak ani to ni buala chuan an ti chara ani len lunglal tanu pa kha khoyange inlal pa chuan ada tak tin vom sa ta chuan an zot lea chutia vom sa tan len lunglal tanu pa chan chin an zot tamai chu buala mak tilu tuk chu ameng phar on maya engtin nge len lung chan chin chu in hriat zok ti in makti mel tak hian buala chuan an zot let ha a zona kan zot che ni chu zona min zot ro kan ti hleinem che ti pain to na chuan buala chip sama chuan thamin an soi deuh noka thian teu ka ti palani buala chuan an ti sapa aril ru aero zona tam tak ain zot mol thung engtin nge heng ho te hian len lunglal te chanchin an hriat thei ti te chu angai tu arau rawa len lungmi le sa te an lo ni ngat zongin dama achua ain ring ta hau lo aruk tak chuan a hlau thong ru to hle ani len lunglal dar khu matanu pa chu triau rala om thing lian lal zapau lian kuta an om me kani buala chuan an ti thop sata ani laldar khu ma fapanau pangte pani kha khoyangen om to na chuan an lo ti ve muka buala chuan makati tul to mai ani anni po triaural wangtlang lal rone kabula lal zahuatan ada tin buala chuan alo chang le thuaya a thae ani chuan len lung in run laya in hruai tu pasal tha pani te khatu te nge ani tin len lung khua in run kha i hra chiangem tin vom sa ta chuan an zot le a kan khua in len lung kan run lai khan walla tuai zet zot tak kha kania ke chu ral dovin kakal velova khonga ka om tura ti te zinga katel ve a khang hun laya kan hruai tu pasal tha te pani chu sang vu kale role nga ten ni
bualan ati lai tak chuan tunan la damem tin to na chuan alo zot thuaya o an la dame buk deuh ngat pa hian buala chuan anti sapa a tha e ani chuan tuna hian I hun to pi mang me kani I thilo na chan tur pakhat tal soi tur inayam inai chuan han soi takro I thu soin inun a chan him zo talawani le I thian ta hnung zuin pial ral lam tluang I pan ve hal mai aniang chu vom sa tanan ti chuan buala chu han ngoi deuh wang wangin mei al chu an en wang wanga chuta achil han lem deuh khalin leilam bi chuan a kun nga ya nia thian teu indu chuan kalu chuin la theya keitelul hian kanun hum him na tham soi tur kanei hau lawang nau pangte kani lain kapa chu kan lalpa zahua ta u nau pa nen enge mo wangin an tual thu a chehlau maya lal zahua ta u nau pa thin rim chuan a koi te pathum nen kapa lo fe chu changin an thatta kan buaina chu lal zahua ta chuan hrengreng ma se enga ngai lovin angoi bo pui ta maya ti chuan ke chu mei thai fa mai kaloni ta mei thai fa po lal chung ku ate ne na thu buai nei fa kani miwa wangin khotlang point min hu sit hle renga tun thleng po hian kanun hi ala se om reng thi ma se kan du dan anga kho sangot thei kan ni si lova lal zahua ta hi lal chapo le buluk tak mai ani wang hian a huat thu soi hi a hlau om hle mai sia kan khua po hi voitam pem san chu kan tum to ma se lal zahua ta ngai dan ani lo vai zongin kan chan chuan mai an chan po atluk don si lova sheom ti tak chungin kan tur tlok mai chu ni hi tun thleng po hian thian zinga ngai dan po kan soi ve ngam lo chu ni ber hi buala chuan an ti chuai raya buala thu soi chuan mikol sen le rorum tak vom sa ta thin lung me po adeng dot maya angai tuana chu akal thui le ani eng po ni se thian pa inun chu kan zuang nge yang lungai hausu ipa thi sen phuba chu la kinala om molang I hodu talawani le kan bula yom ve ngal mayanga eng tika emo inu hruai tur chuan kan kalaniang chu thamuang takhan omro kan khua zong in thliarna kan nei ve ngai lova fasha anni emo nilo emo rethei hausa zai khatin kan khosatlang vek thin vomsa ta chuan an tidam thlapa vomsa ta thu sei chuan buala chu atilom hle maya han khap per deuh sakin thian teu in chunga hian kalom tak zetani in laka hian rin om takin ka om nge yang chu ka tiama cheu an tilet ve boka khaile chu ti ani chuan eng po ni se thiana kanin sa seng thuaya ngai don ani ruang te hi eng tia ti chi nge ni don ti hian kan hu chi mai don em niang tonan an ti chuan vomsa ta chu han rum deuh mutin nilove thiana ruang te hi kan da bo ve kan ngai don ani khulaya khuan khur kan layanga kan phum mai don nia an man ruate ero avain kan lavek don ani vomsa tan alo ti ve ta ka chuan niang miang ti in an chengal sok soka chutia an mitha te ruang buai puya an vir buai that lai chuan buala chuan vomsa ta te pani chu han thlek vungin thian teu khoi khua le tuinge moi ni reng le min hril theiam ti na zot ta phong maya vomsa ta chu han nui sukin nakina ila the chom ve mayang kaizol lal chung kolaka ipa thi sen phu balak du ve tu te kan ni ti hi han report maila ti in a chang du lek chawa buala po a hril hai ru ang reng hlea zona ero zonon fauchi ni in a rebik tlatlo khup chen vela thu kin le chu an han laya an zo fel chuan ruang chu mun khata an phum ta hloma ramsa ten an hailo nan lungin an sil le vek boka ruang an seng hoi zo meu chuan leng len hun bor vel ani dor toa ole ti kha chuan buk lam pan zai kan rel to mai don em niang kan sa hi chu ti hian kan lak bang zong hi omri sela kan la le mai aning chu vomsa ta chuan an ti chara chuta me cher siam sokin an sa chu buala le to na chuan an zo tok an han pu nola vomsa ta ero in an mi tha te man ruwa chu keng bor lukin
buk lampan suan kalan siam ta chun zom zel tur